1979 na kapua niya. Lahi silong na ko nong lai kapang kapua ve no la. 79 na chon khuta in lo tro. To lo. Lai gang lo cho to no niya. Chuanin cho ko pho chung bo review ha. Sik chu wa kan piang thara 79 na kan thil je se thiam na ka. Tam ta kha pathian ra ra kan lo nei ve a. Nên nan he thil in ang lo. Nghe ni mặc tak mai en tin nan tra na te. Lim na te, ko tim te, ko war te, fu te, ko tra te. Heng in kim mai thil in ang lo. So pol hian pathian hian in du ta ga sim sing te min lo en colony ti hi e mai bu point point alo fi chen mmv a tu nen tien a he ki mani mi zo e long bol na po han ti tai la so bol tu tak te kan du chuanin chemical in ang lo sa te sing au te khamin zo pol to ko thiam khan chuanin bol tu tak te bai tu tak te kan e the so ni khami thil in ang lo pa. So ang in ko hi lom na is not a bed of roses. He thi na le ngene lungoi na kha tiang khan ya he in suang apo kan fa pa kan suan em kan le kha ju hi ron pusling ve don han ti te kan han chan la wai ti mai mo om chan du vak leng lo te le khang te po kha dam tha le sel te kha lo ni ve mak ta khian thil hi kan nun hian experience wa he sung ko tin thil om da na ne thil ti chiang em tu wa he ka siat cha chu yan tian he neutron la proton he le ka tiam cha nin sa ka neutral nge ne negative le positive he thil su hian kau te he lai chu internal wiring mai pu negative le positive sui pani in ang lo kha akal khel lo wan chuan energy emo engam kha om thilo re ni chu wangin kan nu na hian ro sur khothal lum vot eng rong mai hi kan me thiama effective thing bela lấy xin cô vu lệ cha xích lệ sang khắc cara cha ni chát ni lòng